Merritt chuan kepen thom hria in New York City a Missionary taka a tho hnual lo ho a pasal lo lom tur le kongka hon sak turin a tho vata kongkhar an nam honga amak ti zia a thup theilo a pasal chu ama chawalo ho lovin nekaron nam rol thar thom hnotet chetak hanen an lo ho dun tlat mai Stephen tungeni a ti in mak ti takin a zota eboni thinga siam vantir kawani hi ti in a changa ti chuan chu tlangwal chu an in nuam tak chunga chuan a hroi lut ta nga la he in chungpa ber hi tu dang ni lovin Stephen Merritt Methodist minister le Bishop William Taylor a secretary ani churol tharte chu Samuel Morris ani a mak tak le Pathian Thlarau awang chawin Africa ram nuai thim tak atangin New York khopuya milem biak na atangin Pathian khongai na sang ber changtura hruai thlen ani iboni thinga siam vantir ko ti tluka ming in me dang anei kherlovang Africa a Kaboo al fapa chu Ivory Coast a kumsang khanzaria sumsari le pani khana pianga apa chu lalte naw deuh ani a namle nam indo na telfo thin ani chuti hunlaya andana chuan lal tlom zok fapa upaber chu lal hne tu zokin a hreng thina indo na sum an pek fel malo chuan sal angin an kol thin ani poisa an pe har dewani chuan saltang chu nun rong takin an soi sa thina atur tu pa hriat ngei turin hremna chu an le ko thin ani Kaboo hi anopan lain voi khat chu ruk bo ani to a atlan nan an sum phutang an pek nal maya wangin an ina him takin a hole maya voi ni na chuan kum engamo chen hren ani a hemituma athil ton rap thak tak hi chu soipo a soi chuak ngai lova a hriat rengna atanga nore atum ni berina lang a voi thum na a apatlom tum ero chuan an hne tu chu minun rong tak mai hremna rap thak tak tak phua chuak thiam mi ani tlat mai kumsom pangami Kaboo chu salatan hruai ani a ivory sai ngote thei mu te rubber le thil chi hrang hrang atlan nan an ron kenga ma se an pom du tlat lo Kaboo a khomi te chuan an lal fapa chan him nan an nei zong zong an ron keng khoma she om tuara athi an hlawa wangin apa chuan Kaboo aya afanu pakhat chu salatan ron hruai hial ani ma se chu po chu an la du tok chuang lova tlan nan sum dang be sei tu ron tak lova chuan Kaboo chu ni tin vuak ani ta a anatel tela hling nei hrui manga an vuak na chuan a hnung zang chu ati thler diai duaya athi hnuang thin ani atopa phe chuan a thu thei lova ading thei heklo minun rong ho chuan crossa phur betin ni khoshelo khopa vuak an tumta a chumi hnuwa chuan a ngong thleng leya phumin aka chu thingin an kam ka wanga thil thum an ta tanga chuti chuan fanghmiran ko khomanga fanghmir lian mihring sa echi ten an eiral thak don ani aru ro chu midang te entir nan tar chua an tumani ti chuan thing crossa chuan an phur betta a hemi hnuwa thil thleng hi chu vana pathian a oma adu huna mihring te tan thilmak ati thin ti mai lo chuan soifia ngai na a om lo ani Kaboo soidan chuan engmak tak aron langa ataksa thi hnuang chu aron chhun ena ori ring tak akiang velami te poin an hriat ve ngei chuan tlan chuak turin a hrila thupek adon rual chuan chakna thar anei nga la an phurna hruite chu a phela atlan chuak ta a ataksa a achakna te chu zo to ma se maktakin atlan thei tlatani ram hnuai thima chuan thing koronga abiru a khowar vele eng ngil nei tak chuan akong achun eng zela chu eng chuan kar enga moza chung mun a hriat ngai lo lama a hruaya ram sa hlo omte tur nei tele hring e cannibals telaka aven tlata theimu le theira te chu chowa a ring thin ani nikhat chu Liberia khopui Monrovia ponlok huan pakhata thleng hlol maya
chuta chuan hna a hmuta ani athina tura tanga atlam chu ani kha zirtop ni ani a dan le dun ken ko na hmun Liberia khopui a thlen ni po hi zirtop ni tho ani chu wangin zirtop ni apiang hi a chan dam na ni atana manga chole tui ngein a ser thin ani Pathian nia chuan Kaboo chu biakena ain khoma tirko polo pian thar thu an soi angai thla a Missionary in tong le tu manga Damaska konga pola chuntu eng chanchin a soi lai chuan Kaboo chuan kha eng kha ka hmusin kha eng ngei kha na lom helai hmuna hian min hruai thleng ti in a au chuak ta hiala Missionary chu Miss Knowles ani a United States atanga local ani he rol thar hi ngun takin azirtira reilo te a Pathian rama alo lu ta a isua kebula zirtir in ngai tlom tak alo ni a anuna Pathian khoina alang chuak thin ani Kaboo chuan anuna danglam na sajok ama mo ti a in hria a hun kal to a minun rong tak tak te laka phubalak du na le hlau no te chuan alati buai fova Pathian chu angai ngoya nile nga hna a tho nuwa zana tong trai nan hun amang thina a thian te chuan a omdan chu an hret hiam lova achang phei chuan ram hnoi pil rila kalin Pathian a au thin ani zan khat chu ram hnoi atanga a ho nu a khuma tong trai chunga amut lain hei hi lo thlenga thok le khatan kapin dan chu alo eng ta phut maya atira chuan ni a chhuak emo kati a ma se midang te chu tui takin an lamu si a pindan chu ro puina in a khata ka thinlunga rit phurte chu lak bo ani a hlimna na satakin ka khata ka taksa chu thil thok thei angmain a zanga ka hlim lutuk chu ka au chuaka baraka mu zong te chu an har veka khamizan khan tu man mut mu an tu talo then khatin ka ata emo an ti a then khatin ram huai ka pa emo an ti bok ma se ke chu vanlal fapa kaloni ta a kapa chuan chan aneya wangin min chan dama min man atumani ti ka hreta ani ati Kaboo chuan thil theng chu a theology takin hrethiam kheralo ma se Pathian a zon na le a in pek na awangin Thlarau thiang hlim chu hele khathiam lo Africa tlangwal hne na hian chak takin alo thlenga anun na tanga chuak Thlarau thiang hlim na chuan mi tam tak nun a khoita ani Monrovia a Methodist ko rana lomlu ani a baptisma achanga ahminga tan Samuel Morris ti aputa a he ming hi Miss Knowles si phuasak ani ale khazirlaya tanpui tu American banker ming choya sak ani Monrovia hian hasang sang thokin kumni a oma sap trong le khachirte azira zirlai thiam thei tak ani maktak main asal tar na hmuna atur na telo mu ve tu salno pang pakhat ne nanin tong hlol maya ani po hi apu te laka tlan chuakin Monrovia lo thleng ve lo ne Samuel Zara chuan chu no pang po chu Isua hne na hruai ani a Henry O'Neill ti mingpu in baptisma achang ve ta ani point thing cross a Kaboo chun eng tu eng kha alo mu ve renga tlan chuak tur hril tu o po kha alo hreve rengani anni pani chu thian thatak le lali suata na palairin om tak anlo ni dun ta ani Missionary pakhat chuan semia Thlarau lam theina potential amu awangin achipuite tan mal som na ani theinan America rama le khazir zom turin arona chumi chungchanga ngai tu lai tak chuan mi tu emo hian zohana bung som palia Isuan Thlarau thiang hlim lo thlen tur thu a soina kha a chhir saka hei hi a thilton soifiana a voi khat hriat na ani darkar tam tak angai tu a Missionary te hnena Thlarau thiang hlim chungchang a zot kuala atopa chuan Missionary pakhat chuan ka thil hriat te hi New York khopuya Stephen Merritt hnena tanga ka zirani ati a semi chuan ama muturin New York ka kalmayang atita a longchaw na hmuna akala captain hnena kapa vana mi in nang hian New Year ka min hruai don ti min hrila
Stephen Merritt mu kadu ani ati captain chuan nang no pang hi I ani hi ti in an chialo akal sana voi tam tak avadil non le thina long chua don tak taka chuan captain chuan na thok tutlan bo engamo zata nei awangin na thok tur amamo ta hlau maya Samuel chuan tuna chuan kapa in min hruai to don ti min hrilani ti in huisen takina pan le ta ani captain chuan hlo engzat nge phuti a han zota semi chuan engma ka du lo New York min hruai la atok Stephen Merritt ka hmudu ti in a changa ti chuan semi Morris chuan anun le khapu phek thar chu a keuta ani longa alon chia chuan deka tlangwal pakhat hliam tur awanga kal theilo lomu amu semi chu kianga thingthi in adamnan pathian adil sak nga la maktak mayin chumi huna chuan chanin aum ngal ani captain chuan he Africa tlangwal hi longkhal na lama mi thiam tura alo nga ya ma se engma athiam lo ti a hriat chuan longchua san turin atile ta zoka ma se tlangwal lodam ta chuan khongai takin hruai ve ramro katan thil ro pui takati ani ti in angena phurlo tak chungin captain chuan arem ti ve ta rama ma se rem changa oma piangin ama le long na thok dang te chu annekin avothina long na thok te la chu khovela misual pathian tri na chang shelo ber pol anni hloma malei mi palian pui mai tu point an hlo chuan semi chu a hobby kem em le na la tha hial atum thrien ani tum khat chu an rui buai la in malei pa chuan chemte kengin long na thok dang te chu atin tamaya chuti lai chon semi chu hlau mi lovina ma avadinga thatsu avatia maktak mayin thilti theina dang lam takin chu pa ade uroi chu amana achemte thavin akhum lama akal tadai ani thom hria in captain chu silai kengen aron tlan chuaka arui ho chu ka mai in peisa in aron thlenga ma se semian buena alo tudai ti amu chuan a hnoilam pindana semi chu azui lu ta zoka semi chu thingthi in longchunga chuang zong te ta na tong traya Thlarau thiang hlim chuan chu captain nun rong tak chu aron khoi ta adam chunga avoi khatna tan thingthi in pathian hena he no pang anzinga aron tir awangin lom thu asoita hialani anon chu ti danglam ani ta veka longchua ma azu an sem thin chu ati top zui nga la in sual na te chu tong tra in khom le semia ha sak thin pathian fakna hla in athak ta zoka malei pa semi ho em tu po kha alodam lova thingam hiala omlain semi chuan a tong trai saka adam le ta chu no pang a huat em thin chu a hmangai ber aloni ta ani tharuklai tuipuya an thang nu chuan longchuan New York a thleng ta long na thok ho te chuan semi chu thomno an hak tira a thaber ne lo ma se khomuala chuapui atan chuan a tok viau ani long na thok rual misual tak ni thin te nena anin thla na chu alung chiat thak le mi tam tak chu an trap hial ani he tlangwal thara vakhat in ngai tlom tak hian atong trai na le anun mangin nun dan omzene le sangjok amu tira then khat phei chu Calvary Cross be chanin mi piang thar dik tak anlo ni ta hial ani zirtop ni ani semi chuan America le ara rual che in ami mu masak ber nena khoya nge Stephen Merritt ka mu theyang ti in azota chupa chu miwak vai alo ne city missioner Stephen Merritt hi alo muto a omna rechiang le dollar khat min pek chon ka hruayang che ti in achanga thui tak ankal nu in Mr. Merritt office an thenga ani chuan ho tumin kongka local meka Samuel Morris kani Thlarau thiang hlim chungchang soipui tur che in Africa atangin ka local ani ti in semi chuan chibai abuka Mr. Merritt chuan office bulloka Missionary chuan a hruai luta
nakina mule turin atiama ka dollar chu ka du ti invak vaipa chu naron awa he in mu khom na mak taka hian theihilin alo om man ani Stephen Merritt kaman ape ang ti in semi chuan a changa a thian thar chuan nui chungin a hruai tu man chu apek sakta ani na tlem a khoizo nu in Mr. Merritt chu missiona chuan a kir le a thil mu chu adam chungin a theihil to ngai lovang mi som le pasari lai chu thing thi in mit tuitla chungin pathian khonga in a dilin an lo trapa alai taka chuan semi chu alo dinga a mel dum tak chu van engin a chun eng ni mai hian a ria in khom zo chuan Mr. Merritt chuan chu tlangwal chu a ina a hruai ho Bishop Lozin changa a ria tirna thin pindan chu a pe Africa tlangwal tan chuan a kiang vela thil omte chu amakin andang lam em awangin Mr. Merritt chuan nui chung le hlim takin amutna asiampui angai hiala atuk jing cha eilain niza na tanga engma la eilo semi chuan pimeriti eirong bol tui tak chu puar takin a eita ani chumini chuan pumerita chuan mithi vui tur aneya ami khwal tlangwal chu hruai ve atuma pastor dang pahni te poin an troi oma atolai lira an chuang ho don ani Bishop Secretary tolai lir chunga Africa tlangwal thom no chetak ha achuang ve tur chu pastor dang te tan chuan thilmak le za thak takani phurlo takin an chuang ho ta pumerita chuan boruak ti sang khai nan le a thian te ti tlang nel nan khopui chunga mun poimo te chu semi chu ako mu zela ma se tlangwal chuan chung thil ro pui te chu angai saklo hle maya thok le khata tolai lir chunga I tong trai nga yem ti in azot thuta pumerita chuan ai kalati ngai lo ti in achanga semi chuan kan tong trai yange ati pumerita chuan sakorte chu ti dinga an thing thi semi chuan pathian nena hetiang hian asoya pa Stephen Merritt hi mu kadu ti chuan Thlarau thianghlim chungchang ka soipui theyang kati ma se ani chuan long chawna te biak in te beng tele in lian pui min ko mu ka hriat du em Thlarau chungchang engma min hril silo nangma in Thlarawin ti khatla ti chuan thil dang reng ngai tua lo le soilova ziak lo le hril lo turin siam ro ati adam chunga rong alo bol to na zonga Stephen Merritt chuan Thlarau thianghlim ompui na chu khatiang taka chiang khan ala tong ngai lo he Africa tlangwal pathian mangai na awanga anun kang luin khatiang mona atong trai saka wang khan mithar alo ni ta a thian pastor te pahni po in thianghlim na anla mo ngai lo chu an muta ani semia tan thom no lei an rota he epuni thinga siam van tir ko tan hian a thaber po ala tok zo lo hialin an hria ani khamini Stephen Merritt thu soi tlukaro pui kha aka atangin ala chuak ngai lo Thlarau thianghlim na tho chu achak em awangin mitam tak chu kuang bula thingthi in an sualan simpha hial ani semian America aron panchan chu Thlarau thianghlim chanchin zir adu wang ani Mr. Merritt chuan Taylor University khati hunlaya Fort Wayne Indiana omchu atana hun thapir turni in ashia school ho tu te hna chuan lunglula cheimam lo a diamond in the rough ti in a recommend ani pathian nia chuan pumerita rualin Sunday school akala Thlarau thianghlim chungchang soi turin an soma negrotlang valin platform a hanlon chia chuan zirlai no pangte chu an nuya ma se pathian ompuina alo thlen chuan an nui chu tra achang ta zok ani Semi Maurice Missionary Society din ngal ani hei hian college amamo tur thom no le khabule thil dangte atum sak don ani thilpe bom lian pathum lai athing khom ngala nirei lo te hnuwa semi chu Fort Wayne panin achuak ta zirtop ni achandam na ni chi athleng le ani college president
Dr. Reed chuan che na tur dubi ka nei le nei lo te alo zota semi chuan midangin an du lo pindan ruwa ka om chuan min pe mai ro ti in a changa Dr. Reed chuan a thian pa hne na ti hian le kha a thona mit tuit la chungin ka hoisona ke hian midangin an du lo thil chu pom ka in huam ve em ti in ka in zota zirtir tu ka ni chung hian zirlai sang khat chuang hne na pindan ka sem to a atam zo chu Christian nula le tlangwal chung ko thatak taka tanga lo kalan ni ma se semi Morris chau hi midangin an du lo pindan ruwa ka om chuan min pe mai ro ti om chuna ni ti in ziak ani college chu sum le pa ya har sa hle a Africa atanga Thlarau thianghlim chanchin zirtur lo kal tlangwal tan hian tran puina khon ani a atira chuan a sot lo hle ma se sazuar pakhat Josia Kitzler chuan dollar nga ron tho in faith fund ti in aming avua he thil pek le aming putdan hian mi te thin lung a hne hle maya faith fund tia an han puan zar ta ka chuan sumalo lu ta zung maya ne ni khat chu semi chuan Dr. Reed hne na tho tura omem ti in azota Henry O'Neil heta le khazir tura alo kalve theinan poisa tho chu ka du ani chu ke aina fel zo ka Liberia khan isuatan kan thok dun thin ati a chu thil chu tong trai pui phot turin anti a atu ka chon semi chu hlim takanui chungin alo kala Henry O'Neil chu alo kal don kapa in min shilani aron ti a reilo tan nuwa Dr. Reed chuan Africa rama an patni a chiang tu Missionary pakhat America a alo ho a Henry le khazirna tur aron boi pui me ka ni ti thu adong ta ani semi a le khazir chuan harsatna atok deva a chan chu Monrovia a alo zir te kha abul thud lutuk ani zirtir tu big amamo a ma se Christian nula fel tak ten an mo phurna an lata hlava harsatna akianta ani college thlen nu pathian ni masabera semi chuan Fort Wayne khua a nekroko shana omani ti ria a in khom turin a chuak nga la ma se a hlat ema wangin a thleng tai hle maya Africa atanga local hlim Samuel Morris ani thu in soin pastor hena chuan mi puite hena thu cha soi tur anei thu a hrila chu chuan pastor chu abara khai hle a pastor chuan chu tiang thil dang lam lutuk chu nol antum zeta ma se no pang mela van eng lo lang chuan adang tatlatani pastorin an nuwa a soidanin tlangwal thu soite chu thumal khatma hriat reng anei to lova ma se Thlarau thianghlim ompuina chu ahma a ala hriat ngai lo angin a hretlatani in khom ho zong te chu an thing thi a then khatin an suala wangin an trapa then khat an zinga pathian thil ti awangin lom thu an soibok ani khatiang har tharna lo thleng kha thu rup thei ani lova chanchin bu te chuan Taylor University a zirlai African tlangwal semi Morris ming chu antar lang ta chuai maya mitam takin mun hlatak takatangin ama muturin anron pon thin ani hoi hom takin alodong song thina ma se ti holam mai a peilowa wangin aron tlo tu piang chu Bible ape a achang chiar chuak turin ati thina hetiang kong hian pathian thu chu athin lunga avong tha thin ani college zirlai pakhat pathian om ring lo chuan in nial na mangin Africa tlangwal chu adang chep theyang ti a in ringa semi chu mai chana mu adil ta a ahma a alodin chuan semi chuan ati dan pa ngain Bible ape a bung khatal chiar turin angena ma se chu zirlai upazok chuan Bible chu dokana apai thla thuaya musit takin khale khabu kha ka chiar ngai to lo achung thu pakhat ma hi ka oi lo ati a semi chu makti inangoi wanga chuta abianga mitui aron luanga oi lo mel takin ti hian azota a ka unau pa du tak
ipa in abiak che in I oi lovamo I unau paina biak che in athu soi chu I oi lovamo ni a enga chu I oi lovamo Pathian chu ipa ani a Isua chu I unau pa ani a Thlarau thianghlim chu inni ani chenchilh ka tongtrai sakang che ati a Pathian Thlarau chuan chu pa chapo tak thinlung chu atne ta a chumitram atop ma chuan apiang thara anua phei chuan bishop hial alo ne ta ani semia kalchung hian college chuan sumle pa ya harsatna antoka college chu kharmai tur din huna ading ani ma se mi thatnem ngai te chuan semi morisa ang tharawa khadzir lai an nei chung chuan khara thiang lo ni in an hria a ti chuan faith fun mangin college chu an chan himta ani thilpek atam ema wangin trustee te chuan upland indiana school mun thar atan ram akar som an leithei ta hial ani vo in thleng hian Taylor University chu ta chuan alading renga chu nekrot langwal adam chung le anu zel thlenga Pathian khongai na chak zia le theina lan tir tu hriat rengna ani semi chuan ama mangai turam America chu angai na hle a sikle sa in thak danglam te chuan atihlimin lom thu asoi thin vurtla te chu wana tanga thu cha lo thleng angin anga ya voi khat atong traina phei chuan heta kum khat om hi Africa rama dam chung hun man ai na hluzo kani ti in wartakin asoi hial ani ma se kholum atanga local tlangwal tan chuan America thlasik khowot chu tor har hle maya ataksa chaklo sa tak chu hritlang khir takin ati chaklo zuala class kalte in khom te thul ngai lo ma se adam lovani ti chu ze rual ani talo fort wena damdo ina hruai ani a chuta chon duat takin eboni thinga siam van tir ko chu an en kola atira chuan adam na tura tong trai na te chan ani lo chu semi chuan hriat thiam har ati hle a ma se apa vana mi chuan chuta cheng te chuan kadam love an ti to lovang ti na khopui van rama akal thoi don ti a hriat tira anuna Pathian thil tum te chu hlen ani to ti hria in lom takin apomta a mei sang khat zariat somko le pathum khan thamuang takin Isua a amuhilta ani ma se thi na chu atop na ani lo tlangwal chu apian narama kirle to lo ma se ama kut ai o tu ten chanchin thamei cher chu aram thim zenga an chita a semi athi nu loka tongtra in khom na tlangwal pakhatin a aya Africa a ka kalang ka tongtra na chu arin na nung takpuan sin kha ka chunga lotlavero se ti hi ani ati a chuti rual vek chon midang pahni anin pe ve boka kha Pathian ring lo zirlai college a omlai apiang tharta chanchin kha belcha tur a omboka ani kha pastor alone a tum khat chu Pathian ring lo mikhir taknen anin biak lain chu pa chu athin rim ema wangin pastor chuni khorhelo khopin atnek thutop maya alo harle chuan mihring mi zia phubalak achak le a ma se captain ruin semi avuak laite chumin nuwa Pathian rama alu nana semian atong trai saklai kha amitha alo langa Samuel Morrison kha pa kha angai dam thei chuan keipo in chutiang Thlarau chu kanei theilo vem ni ati a harasat takin a thingthi a atong trai ta a chumira chua chu kha Pathian ring lo pa kha athin rim na awanga ngai dam dilin alo kira ama anga mi sultan Pathian khongai na dilin atrapta ane semi athi atanga kum engamazak nuwa America rama ama hruaitu captain khan Stephen Merritt aron tloa athian no pangte chu wana aom to ti ariat chuan atrap chuak ta hoka semi hretu long na thok tamzok te khan long khan la khal reng thu le semi anun thiang hlim takin angonga wang khan annuna danglam na nget tak
thlen thu a soi bok semi nen reilote anin kom nu khan Stephen Merritt po Thlarau nun tharle danglam taka aluta ril rukim lo le buite zinga arung bol na a malsom na satak adonga atong trai na changin ti dam na tam tak atheng thin ane semia tak sacho na Linden Wood Cemetery Fort Wayne Indiana mi chu mingo le mi hang te tan tlo tak alo ni a chu hmuna chuan Thlarau thianghlim ompuina ala cham reng ni in alang pian tharna te po atheng fo thin ane eboni thinga siam vantir ko nuna thilmak thleng te hi adigani ti rin lelna nei te tan doctorate to soi hi ngai tu tham atling kanjinga tam tak hian no panlai kan rin na thianghlim tak kha kan hlat lutuk to a kan rin lo na wangin pathianin kan nuna thilmak tam tak ati thei lovani ti in